Ram aiawha hmeltha inelna a tel Myanmar Beauty Queen chuan a thisen leh nuna thapin sipai do turin silai a chuh. Kum 2013 kuma Thailand rama Miss Grand International Beauty Pageant inelna Myanmar ram aiawha lo tel tawh. Hitar te chuan Myanmar sipai chenna chhang let turin ralthuam a hum ve ta. Hriat tawh angin tun tum Myanmar ram buainaah hian milar leh lemchan thiam mi eng emaw zatin CDM an tlawp a, hmeichhia te pawhin an nuna thapin sipai an hnial kalh ngam a ni. Hitartet pawh hi sipai te chet dan dotu leh mipui pawisawi lo te thlavang hauha tlawp hlattu a ni a, kawng zawhna hmunah pawh a kul ataia tel thin a ni. Hitartet chuan engkim chan huamin leh ka theihna zawng zawngin sipai sorkar chu ka do dawn a ni. Ka nunna hial pawh hlan ka huam a ni tiin Facebook kaltlangin tawngkam a chhak chhuak zui bawk. Myanmar ramah sipaite chet dan chu en liam mai mai chi a ni tawh lo tih sawi langin hnehna kan chang ngei tur a ni tiin duhthawh takin social media kaltlangin a au chhuak a ni. Tunah hian border region-ah awm mekin training a nei mek tih hriat a ni.